ole hei Emanuela hi nimin khanin mamit khawpuiah lama azuzaya azai thakhop maya feel ta nge zai eng function nge zai ka hlawh a thian te hmu na program vel nin ka thria chuta chuanin azuzaya nia azai thakhop maya no pang ho tena an chibai huai chungle mi pui lawm tuina an chibai hut chungin azai sual du hlek lo mai nemo chuwang chuanin azuzai thale em maya alom pui kati tak zeta ani hi alar chodon lein a riata azai hi anin omlova ngai thak reng apei omani an tia kan veng nu hopan an atchilh khop maya Emanuela hi kalzel se hetiang hian min lawm reng se mi lom hi hlawh reng sela hlawh thling chho sela kati khop maya amaro chu engtin nge ahun kalzel tur kan hlawh tuna point thil pek adong hnem khop to maya chu tiang chuan thil pek te pon pezel turangai taila tuna hianin icon boruak chu an phalo via me tun mi zawai dol hian amaro chu Emanuela boruak ero hi chu al chhozel nin ka hria kalom pui tak zeta akal le zel natura po hetiang zel hi ni sela mi hian lawm reng sela hlawh thling chho sela kati tak zet ani tichuanin thil dang kan soi hnem duah ma in azai chu tuna hen longai thlap hot tiang mi du a hlawh zel donem helai hmuna azai na hmuna tang ka hianin mi du a hlawh donem ti kha lo te ve teng o
ole zai thiam kan tiem Emanuela chunga kan lawm thu kan soye tuna chon thil pe lan lama kan kal le photanga ama saverin marveng bran chuai me kan so manga anni hi aveng nei tu atheng tu ti mai ole zai thiam te ni dan le an zai la ya an dan vela makati em mai chu hetiang ami an bor lui le an chibai lui ya thla te an lak tir lui la ya buai mi lova an zai thei mai thin hi ania hetiang tak hian animo alo profile ti te kangai to ani chuwang chuan lar chom zel turin ani hi arin tlak tak zet tin ka ria lar chom zel sepo kati tak zet ani ole achung chang kan soi du chu tun na ya mi soi sel na a hlawh na sa em maya azai hi tlemin azai sin ma ti te po trong kam te po om mai theye ma se zam hlek lovin kal zel se ti ka du tak zeta nu ho hian an dua nu ho du hi chu an thleng sang thin animo chu wang chuan akal zel na tura po hen du sakna ka hlan tak zeta tuna hen kal zel sela hlawthling zel sela hlawthin na hian zel se ti hi ka du tak zen ka du pui tak zet ani